A lau. Zanina kan skit rawn chan tur hi Metamorphosis tih a ni. Last minute drama club ten kan rawn chan dawn a ni. Puia puia hmanhmawh thin ve kal buang deuh teh. Ni ve ngawt che rei tlai nge. Tlai lo ve min lo nghak ve mai rawh se la hma lutuk. A hrim hrim in tun ang lai te chuan time is money maw. Leh leh ringawt se i hre i hre thawi thei ropui si awm zia pawh i hria mi. Eng chu. Time is money chu. I hun te thianghlim la Lalpa pawl fo rawh. A la han awi awm lo. An ui awm mawle. A thu hrim ah hei khusi pakhat ka la nei a, ka zu lawk dawn min lo nghak rawh hei hun a la tam. Nang pawh i zei ve tawh em kha. Ha, kan ti ve daih. I si thiam tawh, i si thiam tawh. A nu thin ve. Buai thlak thin. Ka sawi ka liam tu te mi si lo. A va buai thlak. Nau tu, lo pe lawk chu. Heti lai velah hianin Dinthar Boys School awm nan hre ve lo maw? Eh, hria e, ku, khuti lamah khuan i kal thlang a, Ebenezer Hospital lamah khuan maw? Chuan lo ah ka nan ei rawn pheng a, field a lo awm ang a, Dinthar lamah ei rawn pheng a i lo thleng mai ang. Eh, buai thlak a ni a, ka thei ang. Aw, thei a thei e. Lalrinfa kan han theih thin lutuk. Nia, heti hi tih ber a, kan school a nih kha rawn zawh che. A ho lutuk, a ho lutuk. Vawiah hei a la dam, a la thi lo. Cardio ni mai, cardio a ni kha kal rawh se. E, vawiah, nga hei chu a ngap vek tawh. Nizan ah IG Explorer hi rawn lang hlawl che lo e video ka solo nghal lawm. Hei te chu u hmerpui te rualpui nih hi i tan chuan a u deuh lo maw? U lo u lo catch them young maw? Awmzia pawh i hria mi? Eng chu? Catch them young chu. Naupang te te ka hnenah lo kal tir ula tan suh. A chu ka sawi chu heng te chu DM ah ka ti leh zuai a risk nei ve a kei te chu maw. Enge risk chu? Tunlai ah zei sawi nan an hmang thin lawm a in update lo e. Thuhrimah buai a ka bulah i awm ve duh chuan tlem chuan i inher rem ve hrep ngai dawn nia aw. A eng lai chu? Engkim a ni mai engkim hi. I insiam rem ve ngai, hei hair style te pawh hi maw kir pet ringawt mai. Ding khawng un lo la ti khan inti loose ve deuh rawh a buai tlat. Ti khan ka ni lo, sipai kan ni lo maw khawng ut reng suh ka ti na ni mai, Hitler te chi ang mai a. Chu ka sawi chu nang hi chu. Glow up chu i mamawh lo a mahse grow up i mamawh a deuh hlek grow up maw chu chu ni mai insiam that tur a tam i pheikhawk te pawh hi ha a ke artui kha in chi hnih a sang rawn bun thin ang che chuti chuan i zia ve deuh ang. Ha hei a tlai dawn ka lo meeting a chiah kan nei tawh. Va ho e aw ngaw rawh hei ML kan lut hman bro leh zuai ang. Phone keng ziah suh ka tih kha man sak ang che. A min man ngam min man sak ngam lo heavy. Ka min tlai pui a ka phek ang ru. Music. Music please. Umm thleng hma ve hlawm a. Kan ba ve. Man dawn che ni aw. Good morning sir. Hello. Good morning, sit down. Thank you, sir. Sir, I clean the classroom, sir. What? I clean the classroom, sir. What? I clean the classroom. Oh, you clean the classroom? Yes, sir. You are cleaning the classroom? Yes, sir. Bukan di mana di sini? Tup, tup, no. Min en rawh, min en suh, min en rawh, min en lum tuk suh. Ka van ang rawh. Sweeper kan nei ve reng alawm. Tut tut mai maw la. Tut eh. Hey. Awle, vawiinah thil pawimawh deuh ka sawi dawn lo ngaithla rawh aw. Good news. Bad news sawi tur ka nei. Hmasain good news ka sawi hmasa ang. Ka sawi hmasa lo ang ti mai mai nih kha bad news ka sawi hmasa ang. Bad news chu inchar dar a dam lo hlauh mai a, kar khat chhung a rawn kal thei dawn lo hlauh mai ve a. Hey! Ka mawl ve aw in touch lah hi. Aw insang zar a a la dam insang zar a la dam a la thi lo. Umm ka ngaithla duh lo. Good news insang dar a ai substitute teacher rawn kal thei dawn hlauh mai vawiinah hianin a va mak em aw shut up! You think making noise in the class is easy huh? Lo ngawi lo ti kha hei a rawn thleng tep tawh a, ka ti nge hman leh aw sorry thleng lo rawn thleng tep tawh tur a ngai ang aw. Enge awmzia sa? Puia, Chin mi ka ni saw. Ho lutuk a, ho a, lo awm lo. Ka tha tha. Chuan lo kal daih ta. Hei kan sikul hi timing te kan nei thlap a, tlai kan phal lo aw. Substitute teacher mahni la. Timing hi vawn dik hram hram tur a ni aw. A ti palh lutuk sa hre thiam hram hram rawh. Aw I leh ngai tawh lo ang. Aw le a lo awm e. Tikhan class tha deuh i lo lak chhunzawm dawn nia aw. Fighting! Sir, sir, principal kha ka hmuh lawk ngai aw. Umm, a hmasain class kan ṭan hmain self introduction kan nei ang a. Sir! Aw, enge? Sir, sir, may come in? Aw, come in. Aw, tunah class kan ṭan tak tak mai, self introduction ka nei ang a. Eh, Sir! Amma, enge? Ruah ngei duh ngei duh. A va mak e aw, i lo pencil leh ding deuh. Aw lo deuh rawh tam hian. Sir microphone a in pe lo deuh mi? I pe dawn ami? Pe dawn lo. Lo deuh rawh te tlang deuh chawp pek ka ti nge ni. Lo tlang deuh hetah hian. Sir khaw em lo kha lawk mai rawh aw sir. Kan sem tek chu mai sir. Stand Attention! Right, vision! Piche mawt! Uluk deuh tih rawh, intir zawk a sawk dawn chu. Let's run about up! Tikhan in kan batch in batch hi kan school ah in la sual ber hria em? Substitute teacher tih vanga zah lo tur tih a ni lo maw khaw maw? Umm. Aw, ka nangmah vangin i i khur a ni maw? Aw, khu chu Sweep the classroom ti reng mai. I lu ka phiat fai tel rawh aw. Nang hi Momo hi ni maw? Yes sir. Maw? Momo leh Shikari huang pawl ni maw? Sir, a khaili dawn a. Ka sak lo pa hruai ang mai maw? Hei dul te nge awmzia bil lut eh. Nang? Sial i zu ni maw? No sir, smoking is injurious to health. Eng nge ni le? Sir, ka body spray. Body spray. Eng flavor nge? Tobacco. Spin dawn che amawn le. Ka ti lo mention a. Lo ka lo ka teh na kha. Lo ka teh lo ka teh ta hian. Sir, kan zir tel a mi Lo ka teh ta hian. Lo ka teh lo ka teh ka maw. Aw le le ka ti tha mai mai che ni ka lo. Zara, my boy, van Zara hi chu van fel thin tak e. Zara hi nih vek duh aw. Aw, Zara chuan i pa kha tinge min rawn tlawh thei dawn? Kar leh a tia sir. Kar leh maw? E, kan lo beisei char char a nia aw. Yes sir. Lo hrilh rawh aw. Yes sir. Fel i van hmel tha tak tha le mai te Zara chu. Tha! Tichuan, in substitute teacher ka thawn chhuak a, ka a zah thlak khawp mai. A rawn lut leh tep tawh tur a ngai ang aw. Ngaihtuah awm hle mai. Aw, zan te khan i kutah ka dah leh nghal ang aw. An sual phawt chuan hrem hreh lo tur aw, sir. Aw, a hmasain self introduction ka nei bawk a. So, nai go to toilet. Period kan chuan chiah hi eng nge hma hma ni tih a. A chhuak tawh lutuk tak tak ka ṭawn loh phei chuan che ni mai sa. Aw, ka chung rawh. Rei suh aw. Self introduction ka nei nga. Sir, I clean the classroom, sir. I clean the classroom. A ho lutuk chu a. No, no sang buai tawh suh, no bi buai tawh suh. Hei hei hei, sei kha nge. He, ding tawh kan pahnih a. Na chana kawng mi te kha i chiang lutuk tiraw. Nangmah ni vai ka hak phah lutuk. Mi hre em? Sir, i beng chhari niang. Ani lo, nang phei chu phei zel zu. Kan vawi khat hmuhna che lawm. Ka pawh ni se hming a sawi teh. Sir, my name is Ramchhana. Ramchhana? Yes sir. I hming pum? Thiruvananthapu Ramchhana. Tinge? Thiruvananthapu Ramchhana. Thiruvananthapu Ramchhana. Thiru. Thiru. Vanan. Vana. Tha. Tha. Pu Ramchhana. Pu Ramchhana. Mizo ni nge? 50 50. Sir, Mizo hming pawh ka la nei. Ha? Mizo hming pawh ka la Nge chu chu? Ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhan a. Ah! Aw an tawh e, Mizo chu chhuak chhuak. An ve le. Sir, my name is Zara. I hming pum? My pa a Petu a Zara. A mak e aw, tawh chu ka ti chu. I hming pum sawi rawh, hming pum, i hming pum. Barabazara. Barabazara a? Aw lam lo Barabazara maw? Tak takin. Barabazara. Eh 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 Barabazara maw? Yes sir. Ka hrethiam che a, chhuak chhuak chhuak. Ani tlarhma mi ve thung hi. Sir, I clean the classroom. A ma ke hing mai hing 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 hing. Sir, my name is Fela. Fela. Yes sir. Hming pum? Young fella. Young fella. Yes sir. Chu chu chhungte an pawh che. Yes sir. Tak tak. Yes sir. An spell thin teh. E I eng young F A N fel a. Young fella. Ngai hle mai. Thank you sir. Aw. May come in sir. Ah, i va rei ve. Ka ti nge? Sir, a rem a rem ve ma ka ei nghal daih. Sir, Zela, my name is Zela. Zela? Yes sir. I hming pu? Vu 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 Zela. Vu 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 Zela. Vu vu Zela maw? Ah, hei, Pu Hruaia kuhva ei a tui chhak tura a hmui tih pawn vu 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 Zela. Vu vu Zela maw? Yes sir. A tha e aw, a pawh lo e. Ka bik lo che e, min hruai tiat tiat in ka hum che nge bial lo ṭhen deuh deuh. Lo in chei tawh tawh chu aw. Umm class kan tan nghal mek a. An sawi angin Sardar-a Thaktu substitution teacher ka nia. In sarin in zirlai te an hrilh a. Vinia topic thar lo tanpui dawn nia tia. Vinia ka topic thar tan tur chu metamorphosis tih a ni aw. A sawi ve teu. Metamorphosis. Ai, metamorphosis. Metamorphosis. Apa ka kaya? Metamorphosis. Metamorphosis. Oh, kan zir tham eng e. Oh, lo beng sung sung. Boring chi bawk maw? Bawk chu ka tiam ta. Boring tih ka pawi nei mi. Ka mu dawn, note kha copy turin lo ziak tha rawh aw. Ti khan min in thluk deuh ang. Ming chung khan maw? Hraw thin ve a bui a chiu a. Ok. Vela metamorphosis kan zir tan dawn a. A hmasain i hmawr aw. Lo hre tawh leh a definition sawi thei in awm miah lo maw zing hian. Sawm. I clean the classroom i tih lo vek chuan. No sir. I know metamorphosis Thiam maw? definition. Yes sir. A sawi la, a sawi la. It is a process of transformation of stages. A dik lutuk, a dik lutuk. Throw, throw, throw. Thank you sir. Very good, very good. Aw, tuna thianpa rawn sawi tak khan metamorphosis chu New browser a changes chu ni aw. Thanks. Rannung, khawvela rannung thenkhat te chuanin an nih phung, an tet lai an nih phung, an thian phung te hi an len hnuah thil dang ang daih an thlak ang thin a ni aw. Chutah chu chu example ah hian hei lo en ta ila, hnahhringah hianin rannung tui a awm a, rannung tui chu pangang ah lo keu a, pangang chu pangang chuan Thlai hring te in a thang lian tia tial a, a lo let ve hnuah khanin cocoon-ah inzir in chhungah chuan a tawm thin a ni aw. Chuta tang chumi a hnuah a tawm chuta hun engemaw zat a tawm hnu chuanin a hnuah phengphehlep mawi takah a lo chawk thin a ni aw. He phengphehlep hi enge a naupang lai ila pangang a nih lai ang kha a ni tawh lo reng reng a, pangang a nih lai kha chuanin hnim hna te ei thin a ei chhi thin a, thlai hring te ei chhi a, lo nei lo nei mi tan te chuanin ah thil harsa tak enge ngeiawm tak a ni thin a ni aw. Mahse theng phelep a a nih chiah tang kha chuanin enge a nun phung te kha thlak vel nun thar a lo nei thin a kan sawi sual lo ang aw, a pian phung te a thlak a, a thil ei duh zawng te leh engkim kha a thlak vek a ni. Thil tangkai takah a lo chang ta a ni. A tangkaina chu pangpar leh thlai hring te hi an inthlahchhawnna ah a pui thin a ni aw. Kha a inthlahchhawnna a pui dan kha ram chhan nge kha? Sir, pollination. A ti, a thiam ka tih chhuak. A ni, pollination chu Zara han sawi fiah ta che. Zara. Zara. Hey! Zara! A lu bulah. Possible a. Nge sawi awm nia? Oh, pollination chu a sawi tel a. I don't know sir. Engtin nge hriat loh theih? A hmain zir hnu nih kha i thiante pawn an hre vek alawm, an sawi thei vek alawm. I forgot sir. I zir ve lo mi? Class te kal ve lo mi? A ni, reproduction an sawi teh, reproduction tal chu i hriat a ngai, hei pawh in zir hnu tho. Sir, reproduction is uh, reproduction is the art, the art of Reproduction is the art of making babies. Hei hei lo su hei lu to su a dik thei tho lo lu to su Sir, making babies a nia aw a thiam lo ve. Zara mi ka nui ve aw. Okay. Hei ka ti ka ti ka ti ka ti ka ti Min rawn nui ve ringawt nih kha pa daih chak lo. Chiang chu. A tawk a tawk duh zel a tawk min zak thei lo lutuk teacher pawh ve reng hi min zah ei nange Ramchhan kut te thlak alaw Zara kut te thlak alaw maw i va zak thei lo ve. Teacher ka awm ve reng lai ka ti chet hlawm a, i zak che em? Maw? Min zahna chhe daih mai nen ang e. Ka chu substitute teacher mai mai nih kha. Enga? Umm, chhuak rawh. Classroom chuan chhuak nghal rawh. Chhuak rawh ka tih chu. Principal hian ei ber report rawh. Chhuak rawh! Zara chhuak rawh! Aw mang lo lutuk mai. Nang vu vu zel chhuak ve duh em? Wow, he do me first man. Men ka ti lo. Men ka ti lo, u sa ka ni hi. Tek tuk mai. Mawi lutuk mai. Chhuak ve duh em? Principal hmu ve duh em? Sorry sir. Pro Thina Tikhan kan zir sa metamorphosis kha lo zir char char u ni thla hnuah ka zawt leh chu thian awm ang lo lutuk mai. Ale za my boy ka a la tha a za ma tha lai tha kai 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 tha la tha la a Sir ni awmzia Ka rawn tel phei a ni a, a thil tih sual te ka hre che a. A, i mawng sar ka rak teh e, zar hi pa mi lei kha chu kha leh mi rawn tlawh dawn tawh kha zar chu bakah donation tam tam tak min pe dawn sia maw, buaina siam chi pawh ni hrih lo ka ti a chuan tikhan ni phei chu kan kan en liam em em zel, rawn thiam ve phawt teh sir. Chutiang ringawt in ei thei dawn ni sir. A lo ti phawt teh ka ti ang kha aw sir ka ti phawt teh. Aw lehkha chu kan zir chhunzawm tawh lo mek a mahse hun tlem azawng kan la nei a ah boruak te a rit deuh hlek a ah boruak rit aw self introduction kan nei tawh a. Kan hun la nei te khawhral nan thil pakhat ti tur ka hria aw, thil tha deuh boruak tih lai nan khawvela kan mi ngaihsang ber kan sawi theuh ang aw. A hmasa berin fela nang han tan la. Sir, I clean the classroom. I mi ngaihsang ber mai ka zawt che. Sir, ka mi ngaihsang ber chu Father of the Nation Mahatma Gandhi. Chutah a thal tuk a nih zel ah nang ve le. Sir, kei chu ka nu leh ka pa te. Tha lutuk, tha lutuk aw. Nu leh pa te ngaisang chu tel tur aw. Umm. I hria maw? Ngaw yes sir, kei chu Vanrama pawnin i a tha tha ka nei Tawk a bik tawk a a. tawk aw. Ramchhan ang, tunge ngaihsang ber le? Sir, ngaihsang em em pawh ka nei lo. A ti nge? Ka hre bik lo. Aw, pakhat tal ngaihsang nei lo maw khawvelah? Duh deuh chu ka nei. Tute nge chu chu? Hayley Williams. Hayley Williams maw? Yes sir. Ka hriat miah lo chu. Aw trawh. Tih hmai kan la nei. Zara i ngaihsang zawng ta sawi leh la. Isua Krista. Tumaw? Isua Krista a ngaisang ber. A va mak teh daih ve. Dawt a ni mai lo maw Zara? Ni la ve, ka ngaisang ni ve mai lo. Zara, i chapo zia lan chhuah tir nan Isua hming chu hmang lul suh. Isua Krista hi i ngaisang lo, hriat pawh i hre lo. Hria e, Sunday school ah naupang lai chuan kan zir char char, ka ngaisang ber ni mai. Zara, ngaisang tak tak ni la, Isua hi ngaisang tak tak ni la, kan kawngah khan meizial zurin ka hmu lo ang che. Isua Krista hi ngaisang tak tak ni la. I zirlai te tha takin i zir ang a, exam te tha takin i pass ang. Isua Krista a ngaisang tak tak tu ni la, i nu leh pa leh i zirtirtu tu te thu i awi ang. Isua Krista ngaisang tak tak tu ni la. Maw, Zara? I nun hi hei ai tha hian i hma ang. Tunkar, tun darkar chhung rei lo te kha tawt atang che khanin eng an mizia nge ni hi ka hre nghal vek asin zau. Ka hre ang che aw. Isua Krista ngaisangtu leh amah neitu tak tak te chuanin an nunah tih danglam an lo ni a, nun thar an lo nei thin asin. Inngaihtuah chiang rawh zar. Rintu nu leh pai nei lo hmangaih tu nge awm ang? Khawtlang tana mi lawmsak nge khawtlang tana mi tangkai a nih dawn? Chhun chiang ngai deuh teh. Tuna lawmsak nge nakina hreawm i duh? Zara. Isua ngaisangtu tak tak i nih chuanin ka thil sawi zawng zawng te kha a dik zia i hria. Umm, short bik in ei thei ang. Sir, Krishna, i sawi ang khan tuman min la hrilh ngai lova, ka thiam lo ni. Hawi takin min ngaidam thei em? Zara, Nangmah hian ka tleu lai min ti hre chhuak asin. Nangmah bawkin nun duh dah lo takin ka hmang a. Ka tlai dun hmun thleng tur hianin harsatna leh mualthawhna tam tak ka paltlang ngai sin. Vawiinah hian i hriat tur tak Pathianin a hriattir a che ngai mai rawh. Ka lakah chuan ngaihdam tihna tur engmah awm lo aw. I thianpa kha tuan a awm a ni lawm ni? Ani chu ani kha ngaidam ve deuh ta che. Ka hria.